Ole masain thlir tu te chibai ka buk levek chewa tungtuma chuan hei kan hriat angin puiden a hianin ZPM party chu an chhi an ni aron ti ania hemi chung changa hian mi tam tak chu an thinarim hle ni thinarim lo chi po ani lawa ani da taka chuan puiden a hian ZPM party le pulal du omate hi a chhia zong zong hi aron bel vek ani an ti chu chu thudik tak po ani hle mai ani atinan puiden a hian a thil soi hi a hre chiang lo nge ama hi a rui deuh nge ti khan mi tam tak chuanin an oi phal lo zawk an oi thei lo hil zawk ani chu tiang khop chuan a tawngkam hi aron bein na hle mai a chuan tutuma hian kan thlir hawanga ani da taka chuan hlim en te mel thum te chian rap thla takan tok ani a ti hian ruang tam taka oma kan u nau tam takem in boral san laia hetiang anga chumi te an chhia wang chuan hlim en a chiat na a thleng ani tiang zonga arodin ka vak vak te hi thing hle ani chuan puiden a hian eng ting takin nge a chief minister le a kai hruai ZPM party hi social media kaltlang hian aron ka kan thlir hawanga uluk tak khan lo ngai thala chuan kan ngai thlak chawa comment kan lip se ve le dor ani với nè hiện là đứa mà râu rẻ là hi an chia nè an chia với nà dâu ram cần ôm mà mail thum khu thì lại chết nó rồng rồng khu mà nè đốt thua ram thu pa choi na an tia khu tia an em lo kha sai puan te sin der kha lem chan na fa kan ngor hindi film ai hian hindi film hi a chung nong zokแล้วดูมาอินเห็นที่ฟิล์มนี่เป็นหนังสัก สติมอ tuna kan buwa khan mi pa ngai chuan in ngei dan tok in dei ngal ka ringa ani taka chuan chief minister ina mania sual thupa choina anai an ti te po ani hi chuan in aron da niam hle maya aron musit hle tia chiang hle ni chuan ni china kan huang khan hindi film popular do ma ai chuan in chungnung dei jok a tha jok ani aron ti aron dui so ani ya khan kha tunlai zoram buaina le zoram chunga thil thlenga chuan in kan be sei phak mi lawani ani taka chuan chief minister le akai hruai sarkar hi an chhi an ni tia aron soi sel vak vak kha chu le lama chuanin vakhin thai mo wa huat na tur kha a om hran mi lawa amaro chu tiang anga chief minister te na thai to pan suala ya mo ram kai hruai na na khan a thai to patak me on suwa chau mek la ya a chelam pangor ngor zonga lawin ka vak vak kha a thing hle to ani chuan tu tuma hian comment then khat te kan thlir ho zui dor ani an khong ai thak om mange sa khuana a chile kal sual ho te hi chu khur bing bak tuipui an nei to si lo zu le sa nula tlangwala nen lo kom tu le lo bol phar tu hanom ve le zel box sia aron ti nia heya dikna chen po om hle ani asan chu hei pu den ate po hi le lama chon mi hring thila chon lekha thiam lo ani mi lo ani college te po kala tiang khan engineering line lama phechon turu takania amaro chu khatiang ani chung khan sa khona le rin na ina mi hring a lo ti boi thei je hi alang chiang hle ti lo thei ne lawani chuan kan chhir zelanga he pa je zothi homa dar u that chewak mai zol nei der se tan pon apom lo to pang za hre der si lo me zoro matang hian no chhuat thei se ani ka ti ni aron ti ni ya engting pon ron soina sela ani na taka chuan puedenan chief minister aron soina kha an en vekani khata tang khan ami tam tak chuanin ka saphat maya puedenan chief minister aron ti dan chu ka ngei pha le mai pueden a hi ti to khazoram chhunga hian an tam pha le ne chu chu thil thlen da tur po an renga nia natinan ZPM party ru tak tan phei chuan pueden a chu thin rim na top lawa huat mai kha ol don hle ni vanal piang apo hi ka ne tel thau viewers do lu tu ka wangin hemi te hi kom kuala kom tlak an ni lo zia chu mi puin kan hriat na rei to an mum hian lo mum ve se tok aron ti nia eng poni se ting hianin mitam takin then chuanin an nin nom to ni hemi te hiron tar lang to social media po hian kan hu pai to lawani aron ti po hian khating ron ti ho khat dem na turanom mi lawani achan chu social media platform sang a hian an lar hle to chon hei pui den angat phei chon chief minister le akai hruai party aron kap sia to ani heti angal phei chon boruak hi alian chho zelang ti de po hi arin thei rum ani ZPM chu kan ilem lo public figure po ni lo hetiang mi a po ti ila so lawang thu soi mai lo ngai poi mo tok le a soi di kang ti hau hi chu politics om zia in hrelo le tok pui den a ipon in lak tlak lawang aron tia wave me zo hian aron soi di khle re achan chu hetiang ang enge a soi di kang
pu do ma le party an chia wangin hlim ena chiat na thleng ani chu chu ka pom tatlat mai ge chu ti chi ho kha chu politics som zia te a thil thlen dan om zia te mo an chom zia te shelo ti na ni ani ta ka chu ZPM tran wang lampang ni lawin a chumi te an chia chu ria tia va bel tur mo va mo tur kan zon chuan keiman hi kan lo dik lo hle ti na ani mai ani mi mol tak ani lo chuan mi chho tak ani in ka mu kei chuanin ka ngai ne ve khop mai pu edena hi aron tia adik vel vekani engtin paron comment sela hemi tun tuma pu edenan CM le party te aron kana zat hi chu aturu ti lo thai ani mio lawa chu wang chuan comment na po asai sa nu kani pu edena le an nu nun dan hi hindi film a in ro pui mu pui ten anti kading lem lo aron tia chuan hela ya hianin pu edena lo zui tu te kha an buai ve to te mai ania a fingwar ma cha ho chu kau hran pa nga ya an ron pele ta ti ve lang chi ten aron kap na sa hle ni a ani ta ka chuan chief minister tun tuma purel tu oma kan nei hi he ta thing tlang mi tam jok chuanin kham won pui ani antinan hei ei ruk thu buai kan ti te po ani na chena oma chu ti rualin rui hlo kan ti number 4 heroin ti te po tuna nga phe chuan man reng ani a chhun zanin ti khan dutin siam reng ani a kha ingdang wang de lawa ZPM party arorel khol mo alu ber chief minister atanga thilakal dik chuan he ta mi puite ber thleng khan kan chhor ani chung te po chu kan hriat pui hian ngai jok ani a ani ta ka chuan MNF party party kal liam ta te khanin leiba tam tak khan lo nu chi ani chuan kha tiang chhom chung khan tiang hen mi pui tan development thazok kan nei theinan te infrastructure thazok te lo din theinan tiang hen rawan on rel ani man la ani a kha tiang kara khan khuarel chiana chungchanga po mel thum hlimen leimina po khan khami lawa po thil danga chiana thleng nun na chan phe chu cheng nuai li in bimal tin kha sarkar in aral ania chu tiang ani la ya hetiang anga a che theiang bera sarkar lo soi le lo ka vak vak hi a thring hle a an hiam zen ti lang chiang hle ti lo thei ni lo ani với nè hiện lal đũa mà râu rẻ nó hi an chia nè an chia với nè dâu ram cần oma mel thum khu thì lại chết nó rong khu mà nè đốt thua ram thu pa choi na an tia khu tia an em lo kha sai puan te sin der kha lem chan na fa kan ngor hindi film ai hian hindi film hi achung nung jok lal du mai hindi film hi chung nung jok Setimo. tun tuma pu edinan ZPM party te an sian dong ani an sian phurani aron tia khan ZPM lampang ho tu ra chon ngoi mak maya ni khan chan tlak pon ni lawani ve mai hian ti lem mai ani chuan eng pon ni sela sarkar ten thai top chuat siat tok te tranpui a an ngei ven lai hetik anga a chhezonga lo ka ve ngar hi hlok na om si lawa chuanin ban san wang hi a fin thlak ber zo kani